dor pui pheya kan kalai son in lian pui te in tha pui concrete building te tin motor dan zut te khatiang kara khan ke in kan kala amero chu ti lai te ka ril ru a chuan eng ma nei kan nei lawa in kan nei lawa ma se ka tin tap sia enge mo ka him chan o ti ka ngai tu a tir ko polan he zong Krista cross lo chu ka chuan lo tu zia mai chu ati kha ka se chua ka cross si ka in thuam na le ka eng kim ma ka eng kim ani ti ni ka mu chuak ta in ka fia a chu wangin he hla hi a lo chuak ta ni From